Thlirtu leh ngaithlatute chibai ule. Hei tun hunah hian Rajiv Nagar ah kan awm a, vawiin hi April ni 16 a ni a, Rohmingthangi Memorial School Headmaster Pu R Lalfakzuala te quarters ah kan awm a, Pu Mafaka nen hian inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei dawn a, kan lawm khawp mai a, ani hi kan missionary senior ber te zinga mi an ni tawh a, experience an ngah a, a hnen atang hianin heti lai kan rawngbawlna piah lamah rawngbawla an lo chhuah tawhna hmun hrang hrang chanchin te kimchang tak erawh chu a har in hun pawn min daih lo vang a, amaherawh chu an awm tawhna hmun thliah thliah a eng emaw chanchin awm ang te min hrilh theih chuan a lawmawm viauin kan ring a, chutiang ang chu kan han beisei phawt dawn a ni. Tichuanin a tawp lamah heti lai Rajiv Nagar-a Rohmingthangi Memorial School kan rawngbawlna chanchin a te hi tlem a chipchiar deuhin kan ngaithla thei turah ngai ta ila a tha ang e. Pu Mafak chibai le. Aw chibai le. Kan bul tanna atan pian leh murna kan han tih ang chi te, tin missionary-a kal tura kohna i dawn dan ang chi te khang te kha a theih chin chin min han hrilh hmasa ta la. Zemo bawk. Aw. Ah khianin ka piang a, ka nu leh pa tunah hian min la dampui a. Aw. Unau hi panga kan piang a, a te lampang pahnihin min boral san tawh a. Chuan hei tunah hian nupui fanau neiin helai hmunah an awm a. Kan fate hi mi pali, hmeichhia pahnih leh mipa pahnih an ni a. Kum 1993 kum khan Zemvawk Pastor Biala KTP a Finance Secretary ka nih lai. Ka thianpa Mahmuna hi a rawn haw chho hi missionary a ni a, an indaih loh thu hi a rawn sawi a, tah chuanin ka rilruin e chutiang khawp a indaih lo chu an thawhna hmunah te hian zuk kal ve chhin teh ang ka ti a. Zemabawk North KTP in chutih lai chu an cheng zang a, thla khatah min sponsor a nih chu. Ta tang chuanin Karbi Field, Silonizam hmunah khuan kan zuk kal a kum chan ve. A nuam chho riauin ka hria rawngbâwl kha, chu chu missionary a kan inpek chhoh na chhan pawh a ni. A nih chu i Puma hmuna Zemabawk khami thingthim veng a mi a ni maw? Ani hian chatuan ram min pansan tawh a, i thianpa lo ni maw? Ni e. Aw, a nih tak chu. Tichuanin nia i a missionary lam kan luh hma khan zawh duh che ka nei a, Pathian thu i zir a ni tih te kan lo hria a, BTH nge ni? Aw, BTH. Aw, Tikhan in hun lai khan engvanga a pro pastor lam pang emaw a pastor line lamah khan in kal ta lo daih a, tihian a missionary lam a kha in awn ta kha an ni a, khati lai kha a pastor lam kha i tum lo hrim hrim nge nia heti lamah hian i tui zawk tih lai kha ka hre chak ve mai mai a. Pastor hna kha dil chu ka tum a, kan dil ve ngei a, sawmkaw kum leh 91 kum khan. Khami kan dil lai khanin kan Synod hian policy thar a nei a, kum khatah khanin mi sawm lak tur tih kha awm a ni. Tah chuan keini naupang te kan la ni a, mi senior pui pui te leh BD rawn zir Mi tha tak tak an tam chho a, keini kha tling lo pawh lah an han tel ta a. Tichuan kum hnih kan dil a, a kum thumnaah khan chuan e BA hi kan zir zawk teh ang ka ti a, tichuanin ka dil chhunzawm ta lo. A nih chu. Engati nge mawni theologian te an nia, a pastor line lam Kal lo a ti lama a kal tak tlat le tih lai kha rilru a zawhna awm ve thei a nih avangin kha kha kan tarlang ve duh hrim hrim a nih chu. Tichuanin Synod Mission Board-ah engtik kumah nge i luh a, khawi hmunah nge Karbi Anglong a puma hmuna te awmna lampangah chuan i kal ve nghal ta em tih lai kha. Aw, chu 13 kum chanve kan zukawm hnu khanin 94 ah khan missionary chu kan dil ve ta. Vanneih thlak takin Karbi ah bawk chuan min dah ve leh ta a, Zengkha hmunah kan han lut a, 95 kum khanin Koilawmati ah kan chho va. Tichuan Zengkha leh Koilawmati ah an kual phawt a, Hamren ah kan chho leh a. Chuan 2001 ah khan B.Ed training ah, 2002 ah Sarihazan hmunah an Tichuan Diphu-ah kan rawn phei leh a, kum 17 kan kual a ni. Karbiang lawng field-ah khan. Karbiang lawng field-ah khuan. Hriat loh lai pawhin nei meuh dawn lo a nih chu. Tichuan 2011 ah khanin Saint Peter's Madhuri Patharah kan phei a. 2012, 13 Kum thum kha kan va awm a ni. Chumi hnuah Vathuampuia, Vathuampuia kum thum ngam leh a, Vathuampui atangin Tlabunga, Tlabunga kum riat, kum kaw hmel a hmu tep a ni. Tichuan nikum khan helai hmunah an Home Mission ah pawh hei kum 11, 12 na kan hmang chho dawn tep a nih chu. I feel ngaiah in awm rei a, i chu Karbiang lawngah ringawt pawh khan in tei kual nasa khawp mai a, a feel pum a kha in tuam kha a ni deuh der mai a. Tin, ram chhungah pawh chhim leh hmarah hian in awm an ni a, i khu lamah te i chhuk thla leh angem phei chu hriat a ni lo nain a lan dan angah mai chuan He lam hmar lam atang te pawha han pension mai thei dinhmunah te pawhin ding tawhin kan hria a, kum i nei tam vak tawh lo a, he pension lam te in rawn hnaih tawh a, chutih laiin inkawmna hun tha te kan han nei leh zel a, a lawmawm kan ti a, nichina ka sawi ang khanin a zawng zawng laia kha a sawi theih loh mai thei a, Zengkha ah chuan, Hamren ah chuan, Koilamati ah chuan, Sarihazan ah chuan han tih laiah khan A station ang thliah thliah sawi a har a nih deuh pawh in a hriat thiam theih tho ah kan ngai a, Karbi ah chuan tih lai ah khanin han in khur khung ta ila, Karbi ram in awm lai ah in experience ang chia kha eng nge thil tawn chi hrang hrang te pawh in nei in kan ring a, a Mizo te hi chuan harsatna lampang te leh eng emaw te hi ngaihnawm kan tih zawng te hi an ni a, tin lawmna lampang te pawh Pathian thil mak tih ang chi te pawh missionary te leh rawngbawltu ten an tawn hian ngaihnawm kan tih zawng chi te an ni ve leh bawk a. A enga pawh ni sela khatiang ang a nih chiah lo pawn in thil tawn eng emaw 2 khat tal min han sawi sak la ka va duh ve. Karbiang lawng khu kan awmna hmasa anih vangin a nuam ka ti a. Tin, khang hun lai kan han luh thlak tan tirh vel khanin football hi nuar em em mai a. 93 kumah pawh chuanin football an inkhelhna khan thian siam nan ka ti a, ke lawngin ka va tel ve a. Khata ka va tel kha tournament pui ve deuh nei tur an lo practice lai a ni a. Silonizana tlema a hausa deuh ho intel khawm team ah khanin ka lo va zuang lut kha lo ni a. Samis in min bia ka thiam lo a, Hindi ka thiam lo bawk a, tel ve mai rawh se an lo ti ni tur a ni. Khatah khan ka khel tha ve deuh a ni ang an team ah khan min lo telh ve ta a. Chuta tang chuan Silonizana chuan Thian kha eng emaw zat hian nei ta. Football pawh hi Lalpa rawngbâwl nan a lo tangkai hle mai tih kha. A nih chu a. Zengkha lamah pawh ni sela football hi kum thum kum li vel chu an zuk khel ve a. Thian siam nan hian football te pawh hi Pathianin lo hmang a ni. Chuan ka sawi hmaih theih loh ka thil tawn zinga Ropui tih deuh mai chu. Sarihazan kan awm lai kha a nia. Mizoram angin harhna thleng lo mahsela kan compound ah khan harhna thleng tlat mai ni kan awm laiin nu ho an tawngtai a, sikul kan kal lai ten an lo tawngtai a. Tichuan kha tawngtai kha zantin compound ah a darh chho ta. Kan han tawngtai a thla thla lai mai kan han tawngtai khanin Keimahni atang khan Pathian hnathawh ropui tak a lo ruang chhuak a. Sariha zan atangin hetah Siloni zanah te, Koilomati-ah te, Diphu-ah te kha harhna kha kan pu darh a. Chulai hunah chuanin keimahni ah engmah ni lo mai la, keimahni khalai huna missionary te Atang khan Pathian hnathawh a lang chhuak vein ka hria. Chu chu sawi hmaih chi, phal chi ni lovin kan hria. An sawi lang. A nih chu. Englo kha a dang pawh sawi tur kha i lo ngaihtuah la. Sawi tur kha tamin kan ring a. Football kha ka rilru a rawn lut zawk mai a. I tunah hianin Vawiin ah mai pawh khanin kan headquarter lam thu tharah chuanin MFA nen inremna kan ziak dawn hnai a, an han draft a ni tih te kan hria a. Synod Mission Board hianin Professional Ministry a kalpui mekah hianin football lam te pawh hi kan uar chho dawn a, tuna i sawi ang khanin rawngbawlna atan hian a lo tha em em mai hi a lo nia. Tichuanin han kalpui mekna lai te pawh khung Assam Mission Field lamah te pawh khuan an han nei tan a. Tichuan MFA lam te nen te pawh inremna thuthlung kan han ziak anga MFA lam hianin min chher sak anga chung ho te chuanin field ah an pu dar anga coaching centre te amaw khatiang kha Kan ti chho dawn ni awm tak a ni, a phur awm khawp mai a. Tin, hmanah khanin nangni chuanin rawngbawlna atan tangkai takin in lo hmang tawh a ni tih te han hriat kha a nuam ka ti khawp mai a. Vawiinah khan kha kan a board angin, a board hmalakna angin kan chhunzawm dawn a ni. Tangkai tak a nih pawh kan beisei. Ka sawi zau chak a khati lai kha kan sawi zau a nih chu. Tichuan Thil dang min hrilh leh teh. Hei vawiinah mi pakhat chu kan zawt a, Lalpa zanriah Sacrament Sermon Pastor lovin an sawi hi hre tawh em? Kan ti a. Hei Pathian khawngaihna zarah tunah chuan a pension ta Pastor F Lalhming Thanga. Zengkha bial laiin beisei loh deuh maiin kohhran pakhatah min sermon tir a. Chu chu ka rilru in ka ngaihtuah hetiang thil hi chu a va han vang ve aw ka ti. A vang ngawt ang. Chu chu han sawi tel chak ve hrim hrim a ni. Nia, i thil tawna chhinchhiah tak tak tur te pawh a nih hmel a ni chu chu. Tichuanin i Kar piang lawngin awm chhung khan school ah vek em i thaw? Evangelist teacher ang vek kha a ni ta. A nih chuan headmaster anga i thawhna khawi lai laiah nge ni a, khawi lai nge evangelist teacher? Zingkha ah khan kan lut thla kha evangelist teacher in an awm a. Chuan 95 ah Koilamati ah sawn min dah chho a, tah chuan head in charge in ka han awm a. Hei Koilamati a kan han chho hi Pathian hnathawh pawh a ni a, a ropui khawp in ka hria. School naupang kha 50 an lo tling lo va, kan han kal chho kha A karbi tawng takin thekser a bang vang lo an lo ti a, thiam lutuk a lo kal an ti a ni. A ti khanin a school naupang kha kan han kal kum khan za kan chuang a ni. E, an rawn pung hluai mai a ni maw? An rawn pung hluai mai a, a ropui ka ti a. E, a ni dawn lutuk. Koilamati ah chuanin. Tlangvalin kan han chho a, kan nu nen kan han innei ta kha. Zengkha lamah Evangelist teacher bawkin an chhuk thla leh ta a. Pi Mabiaki a lo awm si mi Zengkha lamah chuan? Pi Mabiaki lo awm a, tichuan Zengkha atangin Hamrena kan chhoh pawhin Evangelist teacher in. Tichuan 2002, 23, 24 kha Sari Hazan lamah headmaster in tichuan Diphu ah kan phei a evangelist teacher in an awm leh a. Tichuan Saint Peter's 2011 atang khan headmaster in ka la awm ta char char a ni tih thlengin. A Diphu ah khanin assistant headmaster ang khan i awm deuh bawk em kha? Ka awm a, a tirah khan chuan ka awm lo va. Amaherawh chu headmaster han phei ta chu thawhpui te khan assistant headmaster emaw min lo ti nghal a. E, aw, a ni maw? Aw, high school kan class kan hawn hma zawng khan chuan assistant headmaster kha kan awm chuang lo va, amaherawh chu A nga ngaih. Aw. A nga ngaihin ka awm a. Aw. A rawn high school chho ta ah khan. High school chho ta ah khanin assistant headmaster appointment kha chu min rawn pe ve ta. Aw. Nia khati lai kha kan hriat lai deuh a kha an ni a. Aw. I nia kan han inzawh kherna chhan pawh ka hriat khatiang ang vel khan i i kual i kual a ni tih kha ka hre riai ruai a. Aw. A chang chuan a nuam duh lutuk awm lo mang e aw kan ti a. A changin headmaster ah awm a, a changin I teacher ah tikhanin i han thlep kual deuh kha an ni a, i tilaiah hianin nihna sawi danglam fo mai laia kha a tuartu tan chuanin leh a nuam lutuk lo deuhin kan ring a, nangmah phei chuan danglamna em em phei chu a awm lo maithei bawk a. Tichuan nia. Khati lam kha chu thuhran ni ta sela, i kum 17 chhung zet mai kar bianglawngah hun in han hmang a, Pi Mabiaki nen in han innei a, Pi Mabiaki thawktu a lo ni ta bawk nen khan i nupa in in han thawk chho dun ta zela kha an ni a. I kar bianglawngah chuanin engtin nge Pi Mabiaki pawh zirtirtu ni ta tiraw char char khan Karbianglawng rawngbawlna ah khanin harsatna a maw school lam rawngbawlna ah hian harsatna te hi kan tawk thin reng em in in hun laiin in awmna kher ni lo hmun dangah te pawh enge kan ring lo te lam atangin a maw a sorkar lam atangin a maw A khawi lai atang pawhin ni ta sela, kan school rawngbawlna khuan harsatna te kan tawk ve tawh thin em tih lai kha kan hre chak mai mai a. Ka hriat theih chinah chuan Pathian khawngaihna zarah harsatna hi kan la tawk lovin kan hria a, kan biak an awm chhung khan. Amaherawhchu chu Diphu-a kan awm khan kan hostel naupang te An lo chhuak ru a, festival kal chak kha an khum kha mu mu mihring awm angin an lo siam a, kha kha kan man chhuak a, khatah khanin nu leh pa te nen hosteler nu leh pa te nen khanin tlemin boruak kan han nei deuh a, chumi tih lo chu Harsatna kan han tawk loin ka hria. Umm. Ni e, Karbianglawng hi kan pensioner te leh thawk lai te pawh kan han kawm nual tawh a, Karbi lama thawk hi harsatna hi a lo awm lo, a lo kan lo tawk tam lo khawp mai thin a, rawngbawlna hmun nuam tak mai a lo ni a, Mizote thinlungah pawh hian a len pawh hi lian Viauin ka hria Karbi a hi chuti lai hmunah chuanin kum 17 zet mai in han tei kual a ni a, in van nei kan ti a, tun ang laiah chuanin a har tawh deuhin kan ring a, awmna ngaiah a feel ngaiah a khati chen chen awm kha chu i Synod Mission Board lamah te pawh i enge bituk chin te an awm chho ve ta a, chumi chu kan han zawh chho tan zel te pawh hi an ni a. Tichuanin nia. Ih sawi tur a tamin ka ring a, Karbi kha amaherawh chu kan hma lamah hma bak kha kan han nei a, ih kan chhuahsan mai dawn em mi nia nge sawi dui la nei em Karbi chhungah khan? A sawi tur chu tam amaherawh chu nia a dang ah pawh kal tawh mai la pawi lo a. Aw Karbi a kan awm chhung khan ei KTP Kerunga mei. Kerunga mei. Presbyterian Kerunga mei ah khan kan inhmang ve nasa a. A thiam ber emaw min tia Zaipawl conductor ah khan ka tang nasa a. A ni maw? Karbiak an awm chhung zawng khan ka tang a ni deuh mai a, a branch tinah khan. Kum 40 tih vel khan awmzia nei lo a. Hei Hla pawh khu Zaipawl hla kha ka let ve nual a. A ni maw? Aw, tuna Karbi Anglong Synod ina an hla buah pawh khuan pali vel chu ka hla lehlin kha la chuang vein ka hria. A va tha ve. Nakin zelah pawh kha kha an la tangkaipui tur a nia Zaipawl hla bik a kha. Nia, ka ka la ka lo zawt lo che a, i mi ka zawh, midang ka zawh fo thin zawh miah loh che ka nei a, tawng chungchang kha ka lo la ka lo la zawt miah lo che. Engtin nge Karbi tawng i zir tih leh i thiam har em? I tin tunah te hian i la thiam em? I tih lai kha min hrilh teh. Nia, 93 kuma Ka zuk kal khanin ka awm rei dawn lo tih ka hre reng a, amaherawh chu an tawng zirna bu pante kha vawi thum vawi li vel ka ziak chhuak a, pencil in lehkha puanah kan ziak a, pencil a ka ziah hnu kha pen in kan ziak leh tih khanin lehkha puan pakhatah khan vawi thum vawi li kha ka ziak. Chuan kan hmang ve chin kha Ka pai em em mai a ni. Koilamati-ah ka zuk kal a, kan zuk hmang kha. Tah chuanin kan thawktu nupui pakhat khanin i tawng a pai e lo ti. Ta tang chuanin Karbi tawng hi thiam ka chak ta a ni. Tichuan a kum lehah missionary-a kan zuk chhuk kha. Khami kumah khanin ka sermon thei nghal a. Tichuan a kum leh Koilamatia kan han awm khanin Pastor tawng ka let. E thei a va ropui. Kum khat chhungin i tawng thei a. Aw. I mi kan kawmah hian an mi bik hi chu an awm thin a, amaherawh chu nia tumna tumruhna nen in bei a, kei tawng hi ka thiam lo lutuk a, chu chu nia tawng hi ti hian ka kawm tawh a ho missionary leh pensioner te pawh ka zawt deuh vek a, ka ngaihthlak nuam ka ti a ni, an in tawng in zir dana hi kan senior te lo beih nasat zia hi laia hi Tunlai ṭhangthar hian kan tluk lo lutuk a, ih tunlai ṭhangtharah chuan ṭawng zirna changpui kan hre meuh tawh lo va, hetah hianin entawn tur tam tak hi a awmin kan hria a, i lo bei nasa hle mai a, tin a Pathianin mal a sawm che a, a thiam pawh i thiam chak niin kan hria a, ṭawng let thei tur khawp leh tin chu ih kan han ngaithla a, hla han letling tur meuh phei chuanin Tawng chu thiam ve fe chu ngaih kan ring. Tunah hian sermon dawn lai la ti thei ngem? Ka theih ka ring. Hei tawngtai te pawh hi tawngtai rualah hian ka karbi tawnga tawngtai rual hi ka la ti zauh zauh. A nei chu a va tha ve. A ngaihnawm hle mai ti lai kha. Karbit ho pawh ina an ngainat tur chi kha in ni hrim hrim mai a, tin thalaite zingah in tal nasa a, hriat reng hi in hlawh chho telh telh dawn a ni, mi hmasa te zingah. A kha kan va hmaih lian teuh em em ve mawle, kan lo tlansan tep a, tawng chungchang te kha a ngaihnawm e. Tichuanin thil dang a la awm em? A awm tawh lo phawt mai. Thil pawimawh lianpui mai hi kan hmaih palh ang tih kha kan hlau va. Tichuan Saint Peters-ah A ni maw kha? Tah khan engti kum ah nge in insawn phei tak? 2011. 2011 ah i headmaster in in lut phei ta a, in awm rei em? Kum thum kan awm. Aw. Enge tilai ah khan I Saint Peters lam hi ka hriat loh lam hian e kei i kala tlawh pawh loh ram deuh hi a lo nia. Hei kum thum min han awm a, ka ti laiah khan min han hrilh tur eng emaw i neih kan ring e a. Saint Peters khu Pu duh ve te school lo din. Arunachal ram pawn chiah Assam ram chhung si Arunachal mi tena an chhawr theih tur chutiang hmuna zuk din chu nia. Kan awm lai khan Hindi an hmang a, tin school naupang pawh an nei thahnem khawp mai a. Saint Peters-ah chuan record zuk siam kha ka duh a, school naupang a din tir atanga kan awm hun chhung thlenga school naupang register a ka hmuh zawng zawng kha computer ah ka dah lut a, kan register kan keu nasa a, tichuan an registration number kha kan pe a. Tunah khuan an la hmang chhunzawm em chu ka hre lo a. A tir atanga kan awm vel kha kum 25 na ang vel a ni ta. Chumi chhung zawnga aw school naupang hming ka hmuh zawng zawng kha. Aw an attendance register atangin in zawng nge ni? Aw an aw chuta tang chuan an zawng chho. A va hau tak dawn vel e. Chu chu heta in hmuh hlui ber atang khan number one atangin in pe chho tawp ta. Pe chho tawp ta. E sul hnu tha deuh mai i hnut chhia nih chu school tam takah chuanin registration kan han tih pawn i tih kum atanga bul tan te an ni fur in kan ring a. Hmuh hlui theih ber atangin nang chuan bul in tan a, an tan chuan a va la hlu dawn, a hlu dawn chauh, a rei tulh tulh ang a, hlu telh telh dawn a nih chu. Hlu telh telh in a beisei awm e. Aw, sul hnu tha tak mai in hnut chhi a nih chu a. Tichuanin a nih leh in awm chhung khanin enge in result? Hei Pathian khawngaihna zarah cent percent. Aw. Kan ni chho kum thum chhung khan. E, chu pawh nang nang atan chuan theihnghilh chi ni dawn miah lo va, a hming a mawhphurtu in han nih a, headmaster dinhmunah te in han ding a nih phei kha chuanin a ni lehzual dawn a, sul hnu i lo nei tha hle mai. Thil dang a awm em? Nia, kar karbi ram ngai reng reng a awm kha kan nia. A bul lawkah Silapathara Roman School a awm a, tah chuan Karbi nu pakhat, Karbi dress a inthuam kan hmu a, chung te mai mai chuan lung a ti leng a. Chutih laiin kan school a rawn lut tur kha rawng pipi tin ziak ka hmu a ni. Chu chu A nu leh pa te kha Karbi tawngin kan han bia a, kan inpawh ta em em a. Hei Karbi a kan awm chhung khan thian ten Karbi hnam hming min phuahsak a, Sarthe Diso. Tichuan Rongpi te nen khan hnam in unau vek an nia. Anni te nen khan kan inti unau chho ta a. Hei Kan chhuah dawnah khan an inah chawiah min sawm a, hei hi min present a ni. Ring lo mi an ni a, zu te in thin an ni a, amaherawh chu khami khanin in Pathian hi ka la hmu ngai lo va, a ang ber nia ka rin in ka rawn present chu a ni. Ama siam. Aw, ama siam. Ngei mai kha min present a. A hlu em em in ka hria, kan rawn lek chhuak a ni. A ni chu hei te a nal reuh khawp mai a, a local na lai kha hriat a ni. Timeng a local na lai, a originality kha han ti ila a mawi zawk e a. I hei sumdawnna atana an siam thin ang a nih loh zia kha ti hian a hriat a. Nangmahni pual liau liau va a siam chu ni ngei ang tih kha zuk hmuh thei ni. A, i van nei hle mai, thil pek hlu tak a nih hi a. E, a hlu khawp mai kha. Karbi in ngai a, a nih chuanin eng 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 hnam angin nge min ko ei tih kha? E, Tiso. Tiso. Tiso leh hemi Rongpi pi mi kha. Rongpi. Rongpi zawk. Heng ho hi unau. Unau, hnam in unau. Karbi ah khuanin hnampui panga awm ta a ni. A hnampui panga zingah khan. Tisaw hnam peng kha 30 vel an awm ta. Chung zingah chuan Rongpi te pawh hi tel ve ta. Tichuan khang ho kha unau vek an ni ta a ni. An pawm thlap lo che maw an mahni pawh hian? Pawm thlap ang chu. Aw khatiang ang kha an ni tlat, an hnam zia hi a duhawm ka tia ti mai ang. Mizo ang a a lem lem hi chu ni lem lo tlat a ni. Hei tunah Rajiv Nagar ah pawh hian Karbi hmeichhia pasal nei a awm a, chu pawh chu Tisawpi a nia. Kan inhmu a, kei pawh Tisaw ka nia a ti a. Min koh dan tur kha a hre nghal mai ni. A pa aiin ka upa a, chuvang chuanin ka pu tiin ka ko ang che a ti a maw? Tiang khanin. Heti laiah Karbi-a Karbi tawnga tawngpui tur te in lo hmu leh zel a ni maw? Hmu leh zel mai. Nia, kha leh chen awm ta chu in rilruah hian a lian dawn lutuk, in ngai dawn lutuk tih kha chiang reng mai a. Tichuanin Saint Peters-ah Chuan kha kha khan duh tawk leh ta mai dawn emi? Ni e. Chuta tang chuan va thuampui chu mi ni ta kha. Aw, va thuampui a. Vang vang mai na. A hla vang vang khawp mai a. E va thuampui lam saw e pang kan unau pang ho te awmna khua kha an ni a. E middle school a ni maw kha awm kha. Eng kumah nge in luh phei kha? 2014. Aw. Enge saw lam rawngbawlna saw ih Kristian kha an ni vek tawh in kan hria a, Kristian ni lo an awm hmem? An awm lo. Aw, ih school rawngbawlna kha leh kohhran enkawla kha a ni deuh ber mai ang a tiraw? Ni deuh ber e. Enge sawti laiah chuan han sawi tur te awm em? Vathuampui kan kal phei tur kha. Aw. Saint Peter's atanga Vathuampui chu hla ve vang vang deuh mai a ni. Kan rawn kal chho thui tawlh tawlh a, kawng la chhe tawlh tawlh mai a. Tin, Saint Peter's ah khan kum thum kan awm a. Kan hma chiah awm Pu Lalthankhuma kha kum 10 chuang a awm a. Kum thumah khan chuan insawn mai kha kan inring lo ve deuh a ni. Chutah kan han kal a, kan awm hnu te chuan motor a tlang tawh a, chutih laiin kawng a la tha lo a. Saibawh kan han thleng phei a, bir thla ngut a thim deuh tawh sia, khua hi a la awm dawn em mawn le kan ti chho tan a. Chutah chuan kan rawngbawlna tur hi ni tawh dawn em mawn le. Kan bang mai dawn mawn le tih rilru te pawh kan pu ram ram a ni. Amaherawh chu Synod hnuaia Pathian rawngbâwl kan tum a nih chuan hotute thu awih hi kan tih tur a ni tih kha ka thupui, kan thupui a ni a. Kan va thleng phei chu kan indaih khawp mai a ti mai ang. Baptist in Pastor an nei a. Keinin Pastor kan nei a, UPC Mizoram in Pastor an nei a, UPC North East in an nei a, Roman Catholic Seven Day, Seven Day kha an Evangelist a awm a, Salvation Army a awm bawk a, an officer. Kohhran hruaitu ho kha tikhan mahni kohhran member hi kan veng a ni deuh reng mai a. A Kristian lo khan awm tawh lo va tikhan mithi han nei hlek sela khawi pastor nge a thusawi thiam in el emaw tih mai tur kha sawi sup sup a a eng emaw nawm ang reng a chutih laiin Baptist a an headmaster nen khan kan inkawm ngaih khawp mai a. Enge tun hma chu ka hre lo va, amaherawh chu chhim lamah chuan Kohhran pawl innekna nasa tih thin a nia. Vathuampuia kan va awm kha tikhan a headmaster ve ve kan inkawm ngei a, kha khan boruak kan siam tha in ka hria. Kha kha Kan awm chhung a rei lo nangin chanchin tha, chanchin tha bak a chanchin tha dang a niin ka hria. Aw aw aw, ni teh reng e tiraw Kohhran hi zep nak emaw sawti lai chhim lam mah saw chuanin Baptist lama kan unaute leh. nena han innek deuh hraih hraih chang te pawh hi a awm thin a. Pathian rawngbawltu vek kan nih rual hian hei hi a tha lo khawp mai a, reh tawh se tih te pawh hi duhawm khawp mai a, tunah tun thleng pawh hian han sawi leh zeuh tur te hi chu awmin kan hria a, marawh chu zawi zawi hi chuan a reh chho ve zel turah han ngai ta ila. Hlim taka rawngbâwl ho tluk hi a awm lo va ni. Vathuampui bialah chuanin bial chhung a vathuampui tak pawh kha a harsat tawh tehlul nen khanin a bial chhung khua kha a la harsa leh zual ta a. In awm laiin parva te kha vathuampui bial a la ni em? La ni e. I zuk thleng em? Zuk thleng e. Aw, ke khanin zuk kal ngat ngat mai dawn sia. Nia, ke a kal kha a ngai a. Aw. Amaherawh chu Kan health worker khan bike a nei a. E. Chu chuan kan in phur a. Aw bike in a. Ke a kal te nen kan thleng rual reng. A ni maw? In in nawr deuh reng mai mi. A kawng kha kual deuh a ni, bike a kal theihna kawng kha. Aw a ni chu mawle. A bike khalh lut hmasa berin ni hial lo maw le. Ka ni lo e. An kal an kal ve tho a. Nei te pawh an awm ve tawh a. E. Aw, ke a kal te nen. Dam dep lampang atangin kan kal kual ta maw bike khan chuan. Ke a kal kha chu hetah Tuichawngtlang lamah khan an kal a. Aw, khutah Bethsuri lamah khan maw. A hnai deuh hlek a nia. Aw. A lo ni chu a, chu bike in i lo zuk thleng deuh rap tawh tihna chu ni maw. Zuk thleng deuh rap. A nih chuanin i bial chhung khua te i fang Kim hman em in awm chhungin? Dam dep ah pawh kan kal a, dam dep uan dam dep chu Tuichawng tlang ka fang kim a nih chu. A nih chu. Tuichawng tlang ah phei chuan KTP Vathuampui Pastor Bial KTP Conference ah thu te min sawi tir a, speaker ah min. E a ni maw? I va van nei ve. Nia, light an awm tha lo va, han inbuatsaih a, ziak a han inbuatsaih kha a chhiar theih chuang lo. A buai thlak duh khawp. A nih chu, an changkang tawh viau rualin la hmasawn leh zel tur chu an la awm chiang eng lo. Electric te lut ve tawh tihna mi tuichawng tlang chu? Khang lai khan hei solar module heng hi an hmang a maw? A chhunah ni sa tha mahse la direct a a cheh chi kha chu eng tha tak tak lo a. Aw a ni chu a a hlimawm phian a hun lai chuanin a nuihzat thlak lutuk lo mai thei a a hnu lam han ngaihtuah erawh hi chuan a nuihzat thlak ve deuh deuh hi a awm thin a experience tha tak niin ka hria saw ti lam pawh kha tichuan sawi duh dang a awm em Vathuampui lamah khan. E keiin kan kal nasa a nia Vathuampui chu dam dep Standing Committee an han ko va. Dam dep atanga Vathuampuia Kohhran hnatlang va nan leh te kha chu a hau tak ve A hau tak khawp a. Hei naupang inkhawmpui te pawh kha kan nu te pawh hin va kal ve a, ke a kal kha ngai zel a. A. Ni tlat zel. Football chuan uar em em mai va thuampui chu. Kohhran hmeichhia in tihlim se football an khel a. KTP in tihlim se football. MHEP pawh football. A lawmawm dangdai ve asin. A nih chu an lo lawm hle mai a. Hmun thenkhatah chuan volleyball nu hovin an beng lawp lawp te pawhin hmuh tur hi an awm a. A football ber kher hi chu Hei a tam vakin ka ring lo. Nu ho infiamna ang chiah ngat phei chuan maw? Nia. Dangdai ang renga game a sang hle a nih chu. Ah, tichuanin kum engzah nge kan awm i tih kha Kum thum. E, in awm rei lo ang reng hle mai. Tichuan Vathuampui atangin Tlabunga. Tla, aw Tlabunga. Engti kum nge luh kha 2018 emi? 17 zawk. 17. Aw, ni ta, Tlabung chu lo pui deuh huk tawng a, Vathuampui atang chuan khawpui takah khan in rawn lut phei kha ni dawn ta der mai a. Eng nge Tlabung lam ve thungin awm rei ang rengin ka hria a. Nia, kum riat leh thla thum. Aw. A nih chu intih neitu viau na hman chu in awm E, kan a nih inti chu. thu mah. Aw. Nge sawti lai in awm laia thil thleng pawimawh maw han sawi tur, engemaw min han hrilh tur te. Tlabungah khan kan han lut kha high school an neihna kha a lo la rei lo a. Sawlaiah result tha tak an lo nei a, kha kha kum hnih kum thum vel sen par senin kan han chhunzawm ve a. A lawmawm khawp mai a, tin kan chhuah kan chhuah kumah hian an lo sen par sen leh a. A laklawh a lai laklawh vel kha chu sawi ta lo ila sen par senin kan lut a, sen par sen bawkin kan chhuah. A nih chu, a nih leh maw? Thil dang min hrilh leh hmain a Tlabung school ah sawn Tlabung school saw i chakma tual deuha tih kha ni thin ngei mai a. Tunah sawn a la ni em ka hre lo va. Chakma student eng ang nge in neih thin in awm chhunga kum tin angah khan? Kan han luh tirh khan chuan an tlem khawp mai a. Tin, saw Tlabungah chuan Tlabung veng te, Zodin veng te, Chawnpui veng te a awm a. Chawnpui veng leh Chawnpui veng huam chhunga mi Bethel veng kan han tih eng nge then chuan Kem Kem group te an tih kha. Kha laia chakma khan rawn kal mai kha a nia. Tichuan kan han awm a, result an that chhoh deuhah khan Zodin lampang mai bakah khutah Tlabung lampang atangin a Mizo lampang ho pawh kha an rawn min rawn bawh nasa a. Chuan khawpawn sawtah Khawzawi Suri tih te hla deuh deuh atang te pawh khan Mahni in tu in emaw rawn luah in kan kan school ah khan an rawn lut chang chang a. Kan chhuah dawn tak khan kan chhuah kum khanin 70 chuang an ning ka hria chakma. A ni maw? An va pung chak tak ve. An pung chak khauh. In result in a hip luh te kha ni deuh vang a. A ni deuh in kan ring a. Chu Pu Newborn-a sawi hria anga Pu Newborn-a te sawnin hostel an siam a, chutah chuan eng emaw zat an awm a. A school khan hostel kan nei lo va. Kan nei lo va. Chuan Pu Newborn-a te bakah chuan hostel bakah chuan in luah a, in hnuai tlem te a siam theih hlek kha chu an rawn luah hreh lo. Zirna an ngai pawimawh khawp mai. Chu chanchin chu ka hriat vawi khat na nia, a lawmawm ka ti hle mai a, ka hriat ve lai kha chuan Changma naupang hi pali panga te kha an ni ta lek lek mai a ni, kum tin mai khan. Bethel a mi ho chu ni deuh em? Aw, ni deuh mai khatiang te te khan nia, in va awm tak hnu a ni maw rawn pun tak hluai hluai chu. A ni deuh. Aw, hetah Koilamatia in han awm chho va, an rawn pung hluai ang deuh khan Khatiang ang kha i keng deuh a nih hi a ti rawh. Pathian malsawmna khatiang ah te te khan a ropui hle mai. Tunah pawh sawn an la ni ta char char em? An la ni turah ka ngai aw. Ni kum mai kha inchhuah kha a ni ta ti rawh. Keimah keimah atan chuanin chanchin lawmawm deuh a ni. Chu chu midang tan pawh nih tho ka ring a. Tlabunga kan school school tha tak mai kan nei a, kan chakma unau tena an han Chhawr tangkai chho zel laia chu chanchin lawmawm tak niin ka hria. Tichuanin nia kum ruh kum riat teh meuh kha in awm a, han sawi duh dang teh awm em? Sawlai hmun saw a kohhran lampangah pawh ni sela, chu kan awm rei avang chuan a nuam dangdai ve a. Tin kan awm lai khan kohhran pavalai pawl kha kan din thar leh a. Tah chuanin Pathian khawngaihna zarah Kohhran khanin a enkawl turin min dah ve a ni. E, Pavalai pawl chu. Pavalai pawl. Pavalai pawl saw hei certificate te pawh min pe a, kan tar ta lo a ni. Pavalai ho hi KTP te aiin khawchhung an awm tam zawk a. Kohhran hmeichhia hian awm tam a, a dawtah chuan Pavalai an ni. Pavalai an chak chuan Kohhran kan chak. Chu chu ka thlirna a nia. Amaherawh chu inkhawm erawh hi chu kan din kan din tan tirh kum chuan kum khatah vawi khat kan inkhawm. A tam lutuk lo chu ni maw? Kohhran hnatlang leh hei Christmas nikhua vela thingpui lum pavalai pawng an tih chuan kan form nen kan kim deuh theuh thei thul a, a nuam dangdai asin. Ni e, a inkhawm piah lama khatianga an lo tangkai ringawt pawh kha i rawngbawlna vek tho kha a nia. Khatiang zawnga ngaih kha chuan hmasawnna lianpui chu a ni tho mai a. Tichuan in thang chho ve ta zel lem. Kan thang chho zel a, a tirah chuan a chairman leh secretary kha Kohhran Committee in kan ruat thin a. Hei kan chhuah dawnah te chuan kan ruat sak tawh lo a Kohhran Committee khan. Anmahni in hruaitu tur pawh tikhanin an awm chho. An tunah hian la chak zel em ka hre lova hei kum kum khat chauh kan la chhuahsan a an la chak zel turah kan beisei. Lo la chak zel sela a va ti awm ve. Tlabung lam hmasawnna nei hriat a nuam hle mai. Kohhran Pavalai pawl a nih leh Zodin lamah khan an ding ve reng em? An ding vein ka hria Zodinah pawh sawn. A bial ang ngah te pawh khanin i va inhmang viau em? A inhmang viau an tih lem a. A, anni lam sa chu Kohhran te sawn lo puitling a thawktu Tel lo te pawh hianin ih thil sawn ti thei viau tawh mai a, khatiangah khanin thawktute in la lang viau vem tih lai te khan kha kan i inhmang viau vem kan tih lai tak kha chu. Nia, Headmaster kha Kohhran Committee member ah khanin kan nih sa vangin. Kohhranah chuan Treasurer te Finance kha kha ka khawih deuh hlek a, min khawih tir deuh hlek a tih ang. Bialah sawn Bial Secretary tum khat ka ni hman a, chu chu a ni deuh mai. A nih chu. A khati lai te kha kan hriat duh lai taka chu nia. A chhan chu I heti lai ai chuan, heti lai nena tehkhin chuan, tuna inbial ai nena tehkhin chuan Solom sa chu kang tak an ni ta. I thawktute kan han tel lutuk lo pawh a thil ti thei an nih viau rual hian i missionary te an lo la chhawr tangkai ve zel a ni tih hriat pawh kha a nuam kan ti a. I bial thlenga missionary te min la Hmang tangkai duh a kha chuti lai hriat kan chak vang mai mai chu a ni. Tichuan eng nge a tlabung lamah khanin han sawi leh tur dang a la awm em? E tlabungah khan hei kan school chu thil uar kan nei thin a, chung zinga pakhat chu faina lampang hi a ni. Tlabung khua saw tunah chuanin Khawfai thlanah pawh khanin an lang ve chho a. I, a tlabung khawpum ang sawn. Aw, tlabung khawpum ang sawn. Aw. Chutah chuan kan school sawn contribution ropui tak kan nei ka ti a. Aw. Hei endiktuten lo kal a, an rawn fan hian kan school an han hmu a, classroom chhung chauh ni lo, a kawt vel te, a vel an han thlir a. Tlabung khua chu inchawi kang dawn hle mai an rawn ti thin a. Faina lamah sawnin hma nasa takin kan thawkin ka hria chu chu ka sawi tel chak a. Tin, HSLC tih that avang khanin chawimuaina hi kan dawng ve zauh zauh a. Chu chu. A khawi lam atangin nge? Hei MZP Sub Headquarters sawmi Tlabung atang te tin DC in tum khat lawmpuina lehkha min rawn thawn bawk a ni. Same person kan ni vang khan. Kha kha ropui ve in ka hria. Ropui teh reng mai. A chawimawina min rawn thawn phei chu khi ka hmingin khi a ni maw? La tara. A mimal angin. A mimal angin. Va lawmawm ve, MZP tang leh nghalin. Hei chu tlabung ka phu lo chu ka tia marawh chu a lawmawm ve khawp mai a khawi hi kan sawi tel hram chak a maw. Aw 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 e sawi tel sawi hmaih phal chi ni hlei ne maw le. A mimal anga khitiang in dawng te chu a dang a la awm em? Duh tawk mai ang a, sawi sawi dawn chuan sawi tur kha tam dawn lutuk a, kan tui laklawng tih hlauhawm hun hun kha a rilruah hian an awm deuh rauh a, i a tawlh panal kan thleng vak ang a, kan bei chiam ang tih te pawh kha a hlauhawm. Ale, tichuanin i Nikum January thla ni lo, April thla ah tilai Rajiv Nagar ah in rawn pem phei ta a. Sikul lian atangin school te ah in rawn lut a, school lian ah school te ah han ti lah a ni chiah lo va, high school upgrade mek ah in rawn lut ta tlat mai a. Saw tilai ah hahdam deuhin ti tawh mai ang. Thil engkim in set up fel vek tawhna hmunah result tak tha tak tak in lo neih chhoh tawhna hmun atangin heti laiah high school in rawn din thar dawn a. Tichuanin matric in han hawng chho vanga result tha neih loh palh hlau reng reng khan in awm dawn a. Ka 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 rilru awm danah chuan a thar nih hianin tan a na dawn lutuk bawk si a. Kan hotuten heti lamah khatiang ang ti tur khanin an duh che a ni ang tih kha an rin theih bawk ta. Enge nangmah ah chuan huphurhna lian em tih lai te kan hre chak mai mai hei kum lamah te in lo senior tawh a. A hahdam deuh a, khawiah maw i tlabung ang velah te chuanin han pension mai te pawh kha chak awm tawhin kan ring deuh a. Nia, tunah hian kan han insawn tirh khan chuan upgrade hi kan la hre lo va. A ni maw? Aizawl kan awm laiin upgrade tur lehkha hi ka dawng mawlh mai. Awhaw! Middle school ah hahdam deuhin kan awm tawh dawn emaw ka ti a, tih kha ka rilru a awm a ni. Chuan kan han thleng thla a, Mizo tawng hi rin aiin an lo thiam lo a, kan zirlai te. Hei kan nu hi Tlabunga awm laiin Mizo a la a, letter an hmu deuh, a hmun deuh nual thin a ni. Helai chu Mizo tawng kha subject har ber a nih hmel dawnin kan hria a. Pathian khawngaihna zarah result tha nei tur chuan kan tang dawn a. Marawh chu tuna kan zirtirtu neih mekah hian high school experience nei kan la kan tam lo khawp mai a. Hei hi erawh hi chu a huphurh awm deuh hlekin kan hria. A zirtirtute atanga naupang mai ni lovin bul tan tura kha in tam dawn riau mai a maw? Bul kan tan a, Pathian khawngaihna zarah kan ti chho thei mai ang chu maw? Tichuanin heti laia Rohmingthangi Memorial School Rajiv Nagar-a kan rawngbawlna chanchin zawi zawi i theih ang chin chin a kha min hrilh chho ta char char la. Hei zawh tur che eng emaw a karah khan ei nih chuan ka rawn tla zep ang a, a theih chin chin tuna in dinhmun thleng hian hriat kan duh a, i sawi theih chuan i student enrollment ang chi te pawh amaherawh chu ziak en lo chuan sawi chu a har deuh mai thei a, i a mal mal a i sawi thei lo anih pawn a pumpui a pum huap ang te pawh khan min sawi sak ta che. Rohmingthangi Memorial School hi Nula Rotei West Phaileng nula khami hriat reng nana din kha a ni a. Sangkhat zakua 86 kum kha din kum a kan chhiar a ni a. Khilai kan chhak lawkah khianin school hmun a awm thin a. Chulai hmunah chuanin primary school in a han kal chho bek bek a. Tichuan tuna kan awmna hi Pu Chhuanga hun lai Sangkhat Zakua 97 chho bawr velah helai hmun hi kan zuan tan a. Khilaiah school la awmin helaiah quarters kan han sa chho va. Tichuanin sanghnih sanghnih pakhat kum bawr vel khan helaiah school hi kan sawn thla a. Tichuan helai hmun kan luah thla khi lai khi kan rauh san a biakin biakin sakna turin kan zuah a ni ang chu. Tichuan 2006 kum khanin middle school hawn phalna saw kan hmu a, 2006 atangin middle school kan hawng chho a. Middle school in kan kal char char a tichuan china kan han sawi ang khanin kumin atang hian upgrade turin kan inbuatsaih a. Sorkar lamah hian permission dilna kan han theh lut tawh a, hei kan theh luh hmasak kha zirtirtu an duh dan ang chiah sorkarin a norms an tih kha kan phak lo vangin kan ti tha leh a, tunah hianin chhanna kan la hmu lo va, Pathian khawngaihna zarah kan hmu turah kan han beisei a. Tichuan hei tlumpi hi a tam ve deuh nge ni ka hre lo va, Saint Peter's ang khan register hlui hmuh tur hi vang khawp mai a. Aw chuvangin Puma dina a head laia registration a lo ziah. Kha kha tunah hian kan chhunzawm a. Naupang chu Puma dina head lai atanga number one an pek kha tunah hianin 1235 ning ka hria. E, tuna mite nen hian. Tuna mite nen thlenga enrollment kan neih hi. Khuti lai Saint Peter's-a i zuk tih thar ang kha heti laiah pawh inchhunzawm a, amarawh chu chhui zui tura kha, aw Saint Peter's ka tih kha ka sawi dik em? Aw, sawi dik. Aw, chhui zui tura a lo tam vak lo tihna a ni maw? Lo tam vak lo. Aw, a uiawm ang reng hle mai. Vatruangpuia te, Tlabunga te khan chuanin Theih ang angin kan han sawi a. Tlabungah te pawh khanin. Registration kha i va tih thar sak vek hlawm a ni maw? Nia, Tlabungah pawh khain tlumpi a awm avangin 2000 hma lampang kha a lo ei zo tawh a. Helaiah hianin Puma Dina head hma a record kha ka la hai chhuak zo lo nge ka hre lo a. Chuvang chuan ka sawi ngam ta lo a ni. Tichuan school naupang hi tunah hian 322 kan nei mek a. Kan admit tak hi chu 330 an tlingin ka hria. Admission an rawn la a, a tuk lawkah Dovadai, Eklavya tih velah kan tling a, an tia TC an rawn la leh a, khanin kar khat pawh a tling lo kumina admission rawn la te kha kan nei ta. Chuan KG one, KG two, class one ah sawnin naupang 44, 45, 48 tih bawr vel kan han nei chho va. Va tha ve. Pawl li thleng hian naupang kan nei tha a, pawl nga atang hian chu sorkar Central School a free a luh theihna mahni te maw zawl nuam emaw khang kha an try ta a. Kan school te chu kan enkawl tha a, an zuk test khan an tling zel si a. Tichuan pawl ruk, pawl sarih, pawl riat velah hian naupang kan nei tlem ta phah mai a ni. Tunah pawh sawn pawl pawl ruk pawl sarih pawl riatah chuan sawm pawh kan tling tawh lo. A hnuai lama 40 vel nei thin kha. Pawl sawm matric result kan neih that hma chuan kha kha kan problem reng tur a nih hmel in kan hria. A ni maithei nih chu. Pawl sawm nia matric result ina Mi dangte a hip khawm a kha a ngai a, kal darh tur te pawh ven a kha a ngai dawn tihna a ni. Hei i Home Mission Note chhungah hianin nangni leh Marpara hi in intiat hle mai ka tia, in intiat thial mai a, student enrollment ang chiah te pawh hian in inthlau lo thin khawp mai a. Tunah pawh upgrade ve ve in ni ta Home Mission Note chhungah High School-a upgrade Awmchhun chu nangni pahnih hi ni ta. Matric result ah te pawh hi in in el chhoh deuh te kha ngai dawnin kan ring a. A hmuhnawm dawn khawp mai kan lo ral thlir a tin chakma khua chakma khua ve ve in lo ni bawk ta. Hmuhnawm viau dawnin kan ring a ni. Tin va in er ni si lo a in elna thianghlim tak pawh ti laiah hian intiat thialin ni avang hian a awm chho. ngei pawhin kan ring a, chuti lai chu a la hmuhnawm dawn a, a la ngaihnawm dawn a ni tih laia kha ka rilru a rawn lut a, he kan sawi a nih chu. Nia, sikul chanchin kha a ngaihnawm khawp mai a, zirtirtu lam makha min hrilh leh ta la, tunah hian zirtirtu dinhmun leh non-teaching staff ang chi te pawh kha. Zirtirtu hi 19 Headmaster te hi chu zirtirtu hian kan inchhiar tel zel mai a. Aw a ni maw? 19 hei hmun dangah chuan principal te an tia class la lo sorkar ah te pawh chuan an awm ve maw? Amaherawh chu keini mission school ah hian chuan zirtirtu engzah ngei nei an tih hian 19 kan tih chuan headmaster te nen a ni mai. Headmaster telin tih khan ni zel ta. Headmaster telin tih khan ta. 19 kan awm a. Tichuan KG helper hming pu hian confine KG one, KG two, class one, confine class pathum ah hian helper an awm a. Chu bak chu sawmi four grade a chawkidar kan han ti. Non teaching staff kha panga kan nei a. Pakhat chu kan OA kumina thar a ni a. Chuan chawkidar pakhat leh helper pathum an nih chu. A nih chuanin i zirtirtu 19 ah khanin Staffing Patran-ah khanin High School chinah chuan teacher 22 tih hanin kan hria a thar ah hian khami tlin tur khan engtin nge local teacher in in hnawh khat dawn tihna a ni mai em? Tumna pawh hi awm chuang lo a. In kal thei dawn a mi? Kan Dama kan hrisel that chuan hotu ten in indaih lo em ei lo la rawh u an tih hi ka nghak thin a kei chu. Aw a ni maw? Aw midang kan rel ang tih chu ka hlau nangin hei kan indaih lo em ei tia han dil hi ka tih ngai lo thil a ni. A nih chu aw. Chuvang chuanin hotu ten min pek chin kha a tangkai thei ang a. Kan inhman thiam kha pawimawh ka ti a. 19 kan nih hian hah chu hah deuh mai la kan kal thei, kan dam tlan chuan kan kal thei turah kan ngai. A nih leh tun dinhmunah hian i class nine leh ten a hi inhawng thawt thei nge engtin nge inhawn chhoh dan? Pawl kua kan hawng phawt a. Chu kan pawl ka hawn chu Hmun danga mi lat lovin pawl 10 an nih hunah kha mite chauh kha chhawm chhawm rih ila. Keimahni hlir a kha. Keimahni kha. Aw aw aw. Chu chu tuna pawl 10 hmasa ber tur hi chu rilru a awm deuh a. Umm. Ani chu kan kut chhuak ngei ngei kan keimah chhuak liau liau te kha han chher chhuah. Nia tun dinhmun atan chuanin 19 pawh khan a la tih nawk nawk theih mai thei a, pawl 10 a la tel rih loh chuan Kum thar lamah erawh chuanin a patran pangngai takah in kal kha chu ngaiin ka ring a, ni lo chuanin hah lutuk ang a, tin i office lam pawhin kha kha chuan rawn hre turah han ngai ta ila, tuna in dinhmun meka kha kan han tarlan duh laia kha chu an ni ta a ni. Tichuanin nia tikhanin i zengkha atangin bul kan tan a ni maw? Kan kal kual a, Kan chip chiar eng nge kan chip nasa hman lo vek a a khawi lai mai pawh kha kan han kal kal thuak thuak a kha ni mai a, amaherawh chu han inkawm tak ah chuan kal kan neih bik kha chu dikin kan hre lo va, kan inkal chakpui viau niin kan hria amaherawh chu tun atana kan tih theih tawk ah han ngai ila, a chip chiar deuh zawk a tlabung chanchin te Va Thuampui lam chanchin te a bik takin ti mai ang. Heti lai Saint Peters ang chi nangmah inah headmaster anga i lo kaihhruai leh hnuhma tam tak i lo neihna hmun ang chi te kha chipchiar zawka han fanna han ngaihthlak te pawh chak awm viau rualin i kha thil tha tam tak, thil thar tam tak nangmah atanga rawn irh chhuak ang chi te kha a ngaihnawm kan ti a. Amaherawh chu tun hun atan erawh chuan kan inkawmna hi kan duh tawk dawn tawh ang a, amaherawh chu i Khati lai kha chuti lai chu ka lo sawi lo, ka lo sawi lo hlauh mai a, han tiang chi te pawh khi awm thei a nia, a nih loh pawn sawi duh hrim hrim te pawh i nei thei a, rei deuh pawh sawi la pawi miah lo va nia, tawi deuh pawh sawi la, a enga pawh kha ni, a enga pawh chu ni se la, hun han pek leh che kan duh a, chu chu han sawi la, chumi zawh kan hun kan ti tawp dawn nia aw. Tawng thiam hi pawimawh ngan ti a, a tawng thiam lo ber te zinga mi chu kan ni a, amaherawh chu eng hnam zingah pawh rawn bawl dawn ila an tawng kan hriat thiam loh chuan rawngbâwl hi harsa ka ti a. Karbi-a nuam kan ti em em nachhan te pawh kha an tawng kan lo thiam ve vang a ni ka ti lo thei lo va. A ni thei tlat aw. Saint Peters-ah kum thum kan va awm a, Naupan laia ka kha ga pawh thiam chhuak lo kha kum thumnaah khan chuanin a ziak en chawpin kan han sermon ve a ni Hindi khan. Tin, e helaiah chakma tawng kan han ti zir leh a. Tawng zirna bu hi vawi hnih vawi thum ka chhiar chhuak leh tawh a. A chhiar mai hi ka duh tawk lo kei chu a ziah te hianin thiam a awl ka ti a. Hei hi keini chu kan thawk rei tawh dawn lo a, kan thiam viau mai la hman kan hmang rei tawh dawn lo a. A missionary thar zel te hian chuanin An thawhna hmun tawng hi thiam nal zung zung thei se la chuan rawngbawl hlawk dawn mang e tih kha ka rilru a awm a, kan sawi tel leh chak a ni. Chu zawng chu. Aw, chu zawng chu ni mai rawh se. A sawi teuh mah la, kan pawi tih lo tehlul nen. I nia, a ngaihnawm hle mai Pu Mafaka chanchin lawrkhawm tawi kan han ngaithla a, i sawi zui hrep pawh chak awm. Comment chak ngial ngial pawh ka la ngah a, kei hi i tawng teuh mai thin hi ka nia, comment chak hi chu bei nghek mai thin hi ka nia, amaherawh chu zanin ah tan erawh chuan han duh tawk ta ila tikhanin hei Pu Mafaka te hi nupa hi an awmna hmun apiangah an staff tena an fak em em te an ni a, kan missionary kan chhuan vawr te zinga mi ti mai ang. Amah pa Nuntluang, pa Zaidam a lo nia, missionary thawhpui nuam a staff tena an fak rawn te an ni ve bawk a, a bula an bula awm, an nupa bula awm a hahdam thlak em em a ni tih lai kha ka zep tel lo thei lova kan zep tel zeuh duh a, hmaichhan a nihna te pawh a awm a, hmaichhan a nih vang erawh chu ni lo thung a ni. Tichuan zaninah inkawmna hun tha tak mai kan han nei thei a, khati zawng kha Pu Mafaka nena kan han inkawmna kan rawn tihchhuah theih te chu ni e, Pu Mafak kan lawm e. Maw ti pah le.